beng chet pha bai lal tran puya he thil hi kan kom thlang pa ton ania ngai thla kanom jok nan ka ton angin karon da ma yange kanu nen kanin then lai ni wang le mania hanom reng chu khuwa chu a har doi ma wangin thian te in vela kaleng kuala ka thian kom ve ber then te na lu tin ram kal turin lovin siam mol mula kha hewan tlai veya ka ti chuan nia kan huan lama ruk ruan cha thina ma de bakal chuan kanin man theilo thina voin chu kan bum ve te ang nui huwa pa chuna thia kal ve turamin soma wang le arin sakna tur mau put ve ka duwa wang chuan ina ho in ka in siama haram lampan chuan in zui chuak ngalin kan huan konga hian tik mun thade umai a hnuai kal tlangai hi oma chuna po athim khup thina ni ka thian pa nen kan kalna a sang do wang le kamau put tumna hlatlo wang chuan kongpenga in nga tin kanin pen san zuya keipon kamau put tumna thleng to in mau chu ka sa zung zunga pum som panga vel ka sa chuan tel felin chol khomong lovin ka let le ta ni pen ka thlen chuan ka thian a chu ka phone zui ngala lohan ho mai ro min ti wang chuan ho sanin keima chuan ka kal taruk ruka kanu nena kan fedun na thin kong ani wang te poni mana kal hinuam ka ti em a kalo ngai to na sa dewani ang chu tik mun po chu kalo thleng le reng to kan chol dun na thina chuan cholin ka tui pai te chu kain khol khola kal le to rain siamin kamau chu ka han puwa ma se thil dik lo chu om tatlat mai arit talutuk tlatani nunglama buk tu omang mai hian a oma hruizam in avetami ti pa kanin chuan engma chuan a bat box si lo kan lui tuma tran kan han lak vak rual chuan nunglam chu kanin le chule kamau put le lampanga chuan mei chia lo uai chu ni in chetna chang po hrelo chuan ka thli renga che tumpo ni la ka che thei lowa ka khorna salutuk chu ka khup te hi a in khong ri bab bab thei hi alin ka hria amit kha war veka milanui thu le ngal chelawa ka thlireng lai chuan kamau puta chuan ron uai phein ka bengbula ron auta vak mai ni chu engma ka hrelo zui ngala ka har le chuan damdoina kalo om reng to ni chu ni khor hrelawa ka tlu kha ka thian pan mi lo po ho lo ni damdoin thleng min boi pui boka ma se tun thlengin ka beng velam hi a che ta ni hi in sang bai lalrin pui he thu hi a tak tak ania ma se ka tone ro ni lova ka thian pa tuna rong bol tu ni toina min hrilani kumsang kha zakwa songkwa khan manipur atang mizoram waireng te a hian ka phuten min ko chho wangin karon pem chowa chutinga kar khatvel kanom hnuwa chuan in lua tur kan hmuta hlawa chu in chu khati hunlai ngai tu chon tha takani anei tupa ber hi thakhat liam ta khan lo thi to lo ni achung te chu an pu te bula alo in son chho ve kha lo nia man tlem te in chu kan leita kan chung kwa chuan pathian mal somna ni tin kan hlim tlang hle maya ma se sing tin hian kan thenam hnai vai mi te ho hi anon kal ji maya ni jan lam te hin mu tha thei mo te hi miron ti ji maya keini la khaning ma kan hre si lo mu tha thei e tin kan lo chang ve le ringot zelani thakhat kanom tling ve chi atia hian zan khat chu kau nau te jinga au pa ber chu zan lai pel to hineron au vak maya anu apa min chan ru ka du lo ka hlau aron ti vak maya kan chung ko chon kan har veka kapu le kapa ten mama enge ni kanom reng hi anti chung poin alao vak reng ani chu kapa be dong chuan ti ro I tong try ngu ti in kan tong try ta ni kan tong try zo chuan kau po chu aron har ve maya kanuin mama nge ni hlau em kha ti na zo ta kau chuan kan tu perlam chu kokin khuta khon pakhat mi hringe zong po ka hrelo mul thuap mai hi aron thua ka muwa min chiat khum vaka ka hlau tu ka au vaka ni kha miran pan naya ka ke tangin miran zen chawa ka that don che enga tinge kaina ka phalna la lovini lo omve te min tia ka hlau lu tu ringo tani inran thawa ma se khatianga in tong try lai khan kha mi hringe haram huwa ya kha
a mela hlona mela lang ti hria takin tu vera tangina chuak ta ni tin kanu hne chuan a soya kanu chuan lau to reng reng su pathian in kan tong traina changin setana tir koten ti boin tum cha chu aron chan chuak che ni chu hatia mu mai lovin lom thu hrilna kan na tong trai le a jing khor an var me chuan kan thenom te le kan veng mi te chu ron tlan khomin enge ni jan khan in tong trai mam te kha kan lo hria aw vak vak kha kan hrebok an ron ti sap sapa kanu chuan engmani love mangchia an man wang ani e tin lo chang hnoma ma se kan thenom pa puli ana chuan minzot uluk e ma kan janjin chu kim chang debin kanu chuna hril veka ani chuan nui chungin thilom dan min hril ve ta ni chu inron om ma thakhat vela khan he nei tu hi natlok po om lovin a thi thut maya chutang chuan jantin mai hian a sang ji ani ome anu puile fa te pon in hi luangam lovin an chua san ta kha nia nangni ni lo lua engma thilawa inom khama kan ti tlang vek renga ni hatia kanula chuan a ho e mai ring tu kan nia setana ho te chuan min hlawai maya tina changa ti top mayang dulian tonga thuji hi ka thiam nu tuk lowa ngai thla ga haldewani poimin lo hre thiam don nia keima ni ton nge bai ma puya chak chuak sang ni som panga April dam doina ko ma wangin kanu te chu kanu te in lama anom pheya ka chua nu point thakhat don chu kan la omang zan khat chu kanaw nen kan bike ve ve chu gara sa da lu turin kan chuka kan lut le chu tu ma po mu hi lan la lowa TV chu online thap maya kong khar kan pen lu chi chu ceiling fan hi a fulin a ron vir ta pup maya kan hril chu hai hlom ngei mai kan in zot kuala tu man kaon anti boxi lowa hein ve ka hian kadam doinom line kan nu hian parda phena meeting om tla thina hria atu ka chomiron petur khana soya dam doina tanga ka chuani po hian kan nu chu a in suwa kei chu bathroom bul khuma kamuzal mai maya kan nu bathroom malut ka moreng light switch a khoi mi alowa ma se bathroom light kha aron eng ringot maya ama khop mai ti chuan a hnu minute som vela hian ka fa pa wak thei to lakhal thei chi alo hi anu bathroom a in su chu zongin kanu te room lama awa wak pheya kanu te room hi bathroom kong khar dinglam chi a hian oma kong khar pa ngai wolowin parda kan zar topa ka fa pa wak lut chu aron hlau kher maya khatiang em a hlawa nei kha kala hrelowa ama poina wak lut fo sia ka thin churim kher mai bedroom a chuan enge mu min hril turin pomlu po chu du tolowa ka thin rim chuan ka balu ta ka ba chauta ni ma se engma chu ka chau chuak lem hleilowa hemitlai hian kanu te ko thanami piang thar thatak chong tran mang turin kan soma a re ta ni tin dam toina ko omlai kan nui min ria pui zan poin kanu nen light anin off chok zan khuwa thakani ome hein hi amak vengot mai keimani na kan ho nu apo hian kanaw de computer hi shutdown thap to po hi amai na ronin ona la te hi aron play ringot zela la ron play thin la chu computer a hian awmi alowa in nei tu te po kan thrila anni pon engemaw chu omalo man ti ve top mai ni sang ni som paruk march keimani in ve thong zanlai pel theta hian cigarette ka juk du wangin pona ka thuwa kan nuero bathroom a kan nula hi mutowa pona ka chhuam ma hian thingpui fethlit na hi gas stove chunga oma kei chuan kan dana thina chuan da in ka kal thap kha nia chutia pona zial ka juk san chu exhaust fan hi aron on le ringot maya kanula hi lo tho le in thingpui luma mokatia kawalu chu tu ma chauka chuna lo omlowa fen chu ka ofa mai phi ka tum chu thingpui phe thletna chu angai chi gas stove chunga alo om le kha chu ka thawa min man chiang hle maya ka khor deuh er maya ma se kanu tan thamon pui om theyang ber torin ka hlaulo der ram rama amak chu ka ti ve khop mai kanau pan laya ka ton bai luka sapa are ve to nanga ka ngai to le thina lo makngot mai no pangkum som pakhat borwel kan i line tum khat chu thlasik lai
December tha chho vela tui tlan sawa thang kan kam ve a ka kam nu lui hi anha deuh hleka chu wanga pan chu kania thanga lai tui tling tha deuh dewa ka kama abak luang ker ker ho chu nain ka kho chho veka ril run wam devin ka ho san ta atu zinga chuan phur fashion in en turin ka kalta ka thang kam chu alo per veka ahla bera don tliang alo o ka kalom ngei mai tui tlan kam chuan don tliang hi sawa olen thei ber pol ania anal boxia ka kam thale hnuwa chuan muang changin ka chuka thui po ka kalma chuan thang per yang tak ka hria ka ngai thawak lawa kan ding de wang wanga chang tumri ka hreta mi sawa vein anti per chiang ti pain mo man tumin ka tlan chho ngala ma se engma chu lo per lawa chuk le mai ka tum lai chuan ka pia thingzara chuan ram huai ka ti mai no pangkum thum mi tiat vel hi pathum an lo thu farmaya an melero apui tling veka moi mul te po an neya an phun te la chu a hring chian maya tun lai siau si gema goblin hi anang berin ka hriani tun hnuwa hian mit khap manglo chom milo thli reng chu ni in ka ham hai chuan kalo en reng ringut maya chuta anjinga pakhat chuan leimiran chhuak khuma keipo chuan ka chhuak khum ve ringut maya chu vele an pathum chuan an lei chu an han ti sei tak tak mai chu an lo na thing kha asan nen lei chu a thleng thlan nuang mai hlom kamur chuaya ka petek nok noka tluk le tlak fomin in ka thleng chu ka pil phung mai ka chung te chuan chon lo ei don chia an lo meng phok hle maya engma ka soi thei lowa ka hadam hnuwa chuan ka soi ta ka sawa o don tliang po chu alo om ta reng reng lo a hnuwa kau tele kan thenom tlangwal chuan an han ena ka sawa o po chu ka thlau le thlau lo chuan zong ngala an hmulowa ka chan chin chu thang chak hle maya then khat chu an nuya za kanau pan puite a chuan oilo chuan kat nuk maya a hnu ka hni hnuwa kan veng pa pakhatin haram huai ka hmunat thing chu ki mai thaina hria hrei puine na thok chuaka ama soidanin darkar chan ve vela ka ki thluk mai ka ringa khatiang thing duap chi le ngal ka chek rek fe towa nam thluk mai ka tuma atlu thei reng reng lo maya ka sana hnu chu kanena alo phui le zel maya tlani tlak hnu atlu ve chawe hatiani thingkung kha uipum po tiat lawania patlinga pumpa ni leng ni tlawan huaya aki thluk chau kha thilmak tak chu ni hrim hrim to tun hnuwa ka ngai to le hian thing chang chi po ni lowa patling mal puya lian urani ka hriat dan chuan a soidanin a in lo lai na lo phui le zel ani ome van pui khopa thil ton mak kum sang kha zakwa somsari kuma van pui khopa pukap thiang thil ton mak zet mai hi in thailang don te ang hun le ni poliam tam ve ta kum sang kha zakwa somsari kuma ka sapelina dem dumram monga ga thil ton zet kha jong amak hi kala ti top theilowa thlasik voi tam liam to ma se nimin ma thil thengang mai hian kami thla hian ala cham reng thina for kan mangzawa phawang kan chuang kai don ta siklesa in thlak lai ngangani boka tlang hrilengin kan khuwa chu miron nuain zan lama no pangpon to po anom me ulowa in tina han lu tila no pang khu bor bor thom le no pang mang anga trap thom ti lo chu hriat tur chu om lo tila kan soi sual tam om lo ve keipo kapa te pathum lai mai chu arwalin an dam lowa kanu le kanu chu no pang dam lo en kol chuan an boi char char he ni ber maya le lama kau le kanau fa te hano dam lo ve bok nen kanu phei chu a in dai lo kher maya hun te a han kal le deta phawang tak tak chu kan chuang kaya no pang dam lo te po an zia chho to viau maya kafa te pahni po an zia viau to ni amai ro chu kan falai ro ala thalo hle maya hunte hakal le det nuwa chuan kan fa te po pon an tual chai pe le ta kan falai berero niam lam chu apan zel mai wang chuan a thi mai kan ring to hleya chutianga bedong ro taka kanom lai chuan jan khat chu kan khonu sangkungi ram muldam doi hrezet mai hi aron leng fu hlo maya pisangi chuan
ka fapa om le zakvel te chu an khoi kuala chuta kap thiang I fapa hi thalo tu mai a khosik hi sang lu toka a thi mai hi a hlau thonom khop mai ron tia kanu chuan kapi engdam do nge tha anga tia ani chuan a khosik hi ana satoi ma angai don le don lo chu ka hrelo na in hetiang chi hian ka fa u ber khu om towa khiang zik sen le sontlung lei chu sakhi chumna tuinen chumia pol chuan kai tira angai khop mai tia chutiang thote ka hriata ka chuan kan khuwa sakhi kap nai anumem tin kan zot kuala kap nai lo lova atu ka chuan sakhi chang tur chuan kain buat sai ta ni kan khuwa hian aram hi kan nei thalem lova sa phe hi chu awang ang reng khop mai sangan le saza te hi chuan ka ve le zau thina ma se sakhi takero kan khuwa rama hian si halan tam wange moni ka pe mo muthina mo hi an tam lo khop mai atu khuwa warwal chuan ka ma chu ka holo wang tiril ru chung chuan thul chen thang turin karam chuak ta ni karil ruwa chuan dem dum ram mong lam chu alan tlata wangin chumilama chuan ka kalta dem dum ram mong ka thlen chuan ka kal chan a tua bok nen buk po sa boilem lo chuan mong thara chuan kain ngata thil dang ti koi lo chuan karam wak ta ni hemini hi enge om ziani doni ti mai torin sa chu katong thayang reng hle maya sangal pahni le saza pakhat ka muwa amai ro chu kamamo ber le ka du ber sakhi ni mio lo wang le ka chuan sa ti thiang ti ka lo wang chuan kap lovin ka chhuwa zela zan kho thim thak thlenga ka ba nuwa chuan sakhi bera chu ka mu lo wang chuan lung oi zan lo chuan kain nga na mong thar lama chuan ka phele ta ni kain nga na ka thleng trep tia chuan buipui tong phuin ka bohluma chu buipui chu hemin buipui sa ne chon zanria chu kai ta ni zanria kai khama chuan chhol sa tin mong hnoi zol rem la ya chuan ka pha ka puan kop ken pakhat chu sinin kamu tamaya ma se karil ruwa sakhi kamamo na sanjia awm renga wang chuan kamu hil thei ngang lova zan te rei tak dewa chuan kalo mu hil ve ta ni ang chu jing kho lo wara khobarwal chuan thopin bu ko ta kamei chem na lingwam hammai chu chem nun tum chuan kan thowa kamei chem na bula chuan nu ma mak deuh mai hi ka muwa chu nu chu kutum tiat bor vel le kalian ambial lampol ma tur hi niya tin ar ke ang deuh hian hnung lama chuan pakhatoma nung lama chuan pat malama chuan pathuma om thungani chutiang nu chu kala mungai hau lova mak chu ka tiril ru hle maya chutiang nu nei tu chu sawa ni chu karing berna in sawa chutiang alian chu om karing si lo anu ma na chu kamei chemna bial vela bak chuna om hau si lo nen amak chu ka tiang reng hle maya tuk thuan te ka bol zoa tuk thuan te kai kham chuan benge seirun dung ti in sakhi zong bok chuan ka kal le ta ka wa ne siamin dem du mong lam kora chuan naurel tram hun bor vela chuan sakhi pachal chu ka hmu ta hlau maya khatiang a hun lai amila te chuan kalom na kha asang hlein ka hria kala nei le lowani chuta chu sakhi chu ka silai chuan kan tina ka silai chu metbuakin chu sa po chu abok ngal ro maya maktak main chu sakhi chu atlu hlen hau lowa sakhi mit ka zuk en z chu sakhi pa ngai chu ang hau lo mai zum deuh putin amit mu ti lo chu sen ru mai ni chu sa chu muang chang a thawin thanglama chuna kal thata ka silai mu chu thun sok sokin akal liam trep tia chuan apuma chuan kan zuk kap le maya ka fu chiang ti po ka hria silai mu chu thunin ka zuita chu sakhi po chu a hliam na ni ti hria takina kal chak thei bik lova kanin tok hle ni ber mai mishing kong thleng vela thing na ade thla kha te chon thi sen chu kai thlaten tu na tin le a phei chuan thi chu thlana satakani rei tok phang ka chui nu a chuan chu sakhi nu ka chui lai reng mai chu nu chu in thlakin ka bukin ti mai to te ang kariana kota ka mo nu kha puta tlat maya nu in thak na la ya chuan kan dinga
chui zui chi nge ni nga chui zui lo chi tin kan ngai tua sakhi chu awang nen kamamona sang hle boxi nen tin ngai thazan lo chuan ka chui zui ta ni rebak lawa chuan lea thing tlu ther phung hi ka zuk muwa chu thing ther chuan aril uai chu lo khai ti hria takin sakhiril chu tongchen vel hi lo tanga chu hmuna chuan ka dinga a ngonga ka ka ba ka apum pui heti khop hian ka kap chhia alakal zel thei chu ni sia tein chui zui chi angai thalo chuan khothim rual vel chuan kain ngana chu ka pan le ta ni kain ngana kot ka han thlen chuan magdeu main kain ngana vela chuan chu nu magdeu mai chu lo om le theu maya chu mai ba ka mei chhemna atak chuan sakhi ek hi lo oma a ek na la re lo ti hria takin ala khuwat wat nge nge kei tur na yang chu siamin keia chei khama chuan mong jang heng chuan ka thumua ka thil ton te bang chuan eng po thleng thei ni ti hrein ka sirai le ka chempei chu man mai thei tur chuan ka bul mai a chuan ka da chhun lama ka kal cha bok nen hare bak lawa chuan mu chuak chuan miron boin kamu hil zui ta ni kamang lama chuan voin chhun lama ka sakhi mu kha kalo muwa nai taka milo kal holin ka kan tuma ka silai cheng chu ka met per zo hau lawa chu sakhi chu ka omna thang lama chuna kal liam ta ni akal liam rual chuan kamang lama ta chu ka hara ka harwal chuan ka ma maya patling hlam ni vela hla thlaeng chhun zonga ka sakhi ka liam nge mai lo ding reng kha ka zuk mu ta thut maya ka phuna sa kher mai ka silai chu lain nai se soda chuan sakhi chu ka kap ta ka kana nai ba ka ho chiang bok nen atlu chiang kher maya ka silai mu chu thun lain ka kap nun leya mei pui chu chem nung hluin chuta mei enga chiang zoka ka saka kan bel chiang zet chu mak kher mai a ke tang ar ke ang deuh hen hnung lama pakhat a awma malama pathum chu mai ni lovin malama omte chu duar da kan tiang mai hian a pot khom vek maya tin zanina ka kana ti hria takhan alua chuan mun hnia chuan silai mu lu na lo oma tin a ngonga chuan lo ko phut mai bok apum zona chuan silai mu lu na chu lo om bokin hei phei hi chu atlang zuk ba ka a ko chung chu a chuak nual ani asa pho nuam lai deuh chu phok sok sokin kalpui nuam to kang vel ka pho hnuah chuan adang zong chu chhol chhinin rang tak chuan kholam chu ka pan pui ta ni khuwa rual vel chuan khuwa chu ka thlenga kanin ka thlen chuan nu le pa le thalai mi palam hi lo om nual to enge thleng chu ka hrelo kher maya in kalu chuan kanu le kanu chuan milo koin milo tra khum bor bor mai ka phapa chu athi to ti le an phum to ti chu ka hre thiam ta ni khatia jingkar sapel tura ikal liam hlut atang khan nuna hi ran zual vak maya a theyang angin kan han boi soma ma se mithi tur chel tum zong tu ti theirul ni hek lo le tu thonai kham luka khan boral ta ni a thi ta ka chuan nangma ko tur chen thlangwal ron tir kan han tuma ikal naram kan hre si lo amai ro chu mitlom ngai then khatten in ton fu po om the ti na ron zong chia an mu tak si lawa che chuan naktuk ni leng hak leila chuta lo holo chuan kan vui mai don nia kan ti ta ni nimin ni leng kan han nga le hnuwa che po iron lan thei reng reng si lawa chuan nimin ni tlak rual vel khan kan phum ta ni hatia karil ru chu ana kher maya lo le chau po soi thei lawa ka trol pui ngei mai chu lo thi to reng sia karil ru na lu tuk chu thlan mu lama ka phapan phum na lama chuan ka tlan thuaya ka phapan phum na mun ka ba thlen chuan kha sakhi hnu danglam zet kha lo om nual maya amak chu ka tinge mai in lama ka let hnuwa chuan ka thil ton te chu kan soya kan khopa pakhat ke ai kum thum vela naw chuan ukap chu ti ngai thil ton soita ka chuan mani deuh khan I phapa nu na le ka pha te horam kal hian isoyang nge sakhi khan muni ome ka phapa min hril mangin nu na hian a ungzuya a vome an ti tak khamole ron tia chu thu kan hriata ka chun kan vai chuan thilom zia chu kan hreta ni